Tin, Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan Isua bula awm tih kan ngaithla ho dawn a ni. Isua khan damlo te tidamin thil mak tam tak a ti thin tih kan hria a, chung zingah chuan kan theihnghilh ngai tawh loh tur thil mak chhinchhiah tlak tak tak chanchin tha buah te tarlan an ni. Khang Lal Isuan thil mak a tih hmutute leh Damna changtute kha an chanchin hriat zui tak loh an va tam em? Mahse, mi thenkhat chu khawvelah an hming theihnghilh leh ngai tawh loh turin Lal Isua thupek angin chanchin tha hril hna an thawk zui a ni. Keini pawh a chhandamna leh a inpuanna te kan chan tawh hnu hian a rawngbâwl zel turin Lalpa hian min ring ngam zel angem tih hi lo inzawt hmasa ta ila. Engkima a rin ngam, a palai rinawm ni tura hria ka thih, a hman chhunzawm zel ni tur hian eng thil nge pawimawh kan ngaihtuah ngai em? Thenkhat chuan Pathian mi hman nih chu kan duh em em a, mahse a hman theih turin kan awm leh thin si lo a nih hi. Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih Bible-ah kan hmu a. Amah erawh chu amah neitu ro roah pawh a bul hnaia awm thin. A tirh mai theih tura a aw hre phak te hi a hmang mai thin a ni. Ni e, rawngbâwl tur chauh ni lo, a bula awm tura a koh te kan ni tih hria ila. Lal Isua'n a zirtirte a koh pawh khan a hnena awm tur tein a ko tiin Marka bungthum chang sawmpali ah kan hmu a. Lal Isua rawngbawltu tha ber ber, Lalpa hman tlak tak tak te chu a bula awm thin a zirtir te kha an ni asin. Khang thil mak ropui a tihsak, damna chang hmingthang mitdel Bartimaia te, hmeichhe thiput te, Lazara te ni lovin, A hnena awm reng thin a zirtirte kha a ni a hman zui zel theih te chu. Keini pawh tawngtaia Isua bula kan awm hian Thlarau Thianghlim chuan min chhui chhuakin zilh kan ngaihnaah min zilh a, fuih kan ngai a nih pawhin a ni tluka min fuih a, min thlamuan thei an awm chuang lo. Kal ngaihna kan hriat tawh loh lai pawhin an in kalna tur kawng te min kawh hmuhsak zawk thin a. Tichuan, a hna kan thawh zel theih nan a aw te hriain a hnenah kan zir thin a lo ni. Mipui zingah ringawt i khawsak chuan mi harsatna sut kianpui i tum anga tih tur zawng reng rengin rawngbâwl tumin i buai thin ang. Mahse, Isua bula i awm erawh chuan i tih tur tak a hrilh thin ang che. Pathian rawngbâwl i tum a, a hman theih nih i duh chuan a bula awm hi i lo zir hmasa leh dawn nia. Lalpan malsawm che rawh se.